Ong khai khap. Elsa TV channel. Thingpui in mai tak khan na dawn maw? Vanah ka pu hi vanah kan tet lai pawh chawi pu zai awn a. An ti thin kha a ni tawh nia, a rei tawh nia. Rei ve ka rei kan upa ve tawh lo, upa pawh kum sawm sarih kan tling dawn tawh lo. E, che mi la che reng. Che re. E, la la fit ve. A lung chu pawh ka la la mawle. E. Mahse ka kawng leh ka dar te. Aw. Tah hian maw ka chhen hi engtiang ka ther khan tian a chhun at a, chu chu ka sil reng a. Chumi hnuah ka dar ka herh leh a, ka kawng kha tian a le hei. Vawi pawh exer kan la cheng a nia thing ka han hnuk lawk a. Chu chu ka na thawn mai thla khat chhungin. Keimah hi maw Lalsawm hian a Bawia te min tia then hian maw a then chu aw chi hrang hrangin Zova te min tia min ko a i Pura Menga fapa kha ka nia hei ka pu hi ka Ka ngaisang em a, hma pawn ka inkhawmpui pawn thla kan lak kha, ka la nei reng a nia kha kha, nei reng e, kawl tha dawn kha ka tum aw, nia kan kalna tur heti hei chawi kan thleng chiah a, maite a ni leng a, maite chhak atangin hmun tha, hmun tha atangin khawvel ah, khawvel atangin khawi khua chiah nge kha ka sawi lawk thei lo chuan chumi dawt ah chuan khaw pakhat a awm leh dawtah ngei chiang a la hla a ni kha chu mahse ka ding lo thei kan ding lo thei lo a ni hei a ropui a a pu hi. Min dampui ai api kan inchak lo tih aw min dampui reng se tih hi ka hei ka duhsakna a nia tichuanin kan kalkawng vel te hi ve deuhin kan la kual a chuan lang ve reng reuh se api pawh hi lo tam la lo hrisel zel la tiraw tih chutiang chuanin. Ka hrisel tawh lo khawp a tunah hi chuan a ka chak tawh lo em em mai a. Thakhat teh meuh kan sil a kan awm mai a va hrehawm ve a ni leh chiang ka tui ti tawh lo. A tha. A ti reng a. E ha chuan in maw. A khang lek tur kha a. In in bual a tlak chiah bawk si lo a. Mahse. Mahse lo ti tawh lo hret hret teh. Cameraman hritlang cameraman awmna a. Nia kan cameraman hi kawngkhua kan tlan nasa deuh vek a tunlai chu a aw khi na deuh a khuh deuh thup thup thin a. Kan kal phawt ang khawi inti mai ang. Aw tihian hmun tha khua kan lut leh chiah a aw khawchhung RCC te kan lo chhuah a. Khi lai hi tlang kang kha a ni a hei khaw lam atang pawhin nakinah a la lang thei dawn a ni hi. Video hian a en let vek thei ang. Ka lunglen lawmna tam tawh ang bawihte i hnen ka thlen hun chuan. Lungphang su thil tak hian e rinawm hian lo awm rawh. Tunah hian hei Pu SP a ni ta simple a han tih thin kha a ni a hei khawvel kan han luh chuan min lo dawng sawng a thingpui te min lo intir a kan lawm kawp mai mahse thinrimna deuh aw aw a pawthlum leh sen hriam ih thinrimna deuh ka nei a tia sawi a duh a chu chuan sawi lawk teh se. Nia zing han zing han min rawn phone a hei ka rawn khalam teng ka rawn kal ta lo mai hetah kawlkulh lam reng kan kual a tunah kawlkulh ah kan awm mek a thingpui in kan ina kan chawl a an ti a ka lo awih hman a ka lo inbual deuh hei phei chu in inbual lo a bal deuh a lo lo hmuak a tum kha ania mahse fai deuh ka fai deuh han tawh mai a ih a inhmeh lo a bal deuh hlek a lo hmuh lo hmuak a tum teh reng mai min tih der khang lang a thin a rem em em mai a thingpui pawh kha a paw a sen a sen dal deuh kha intir ka tum a nia mahse a paw ngat a paw thum ngat chuan ih chini hmeh bawk a thlum em em mai dawn a thlum dawn ka thin a rim khawp mai chuan hei tunah ngenti an kal dawn a e ngenti an kal kawng kha sawi lawk teh ngenti an kal kawng chu hetah saw lai chuanin tih peng a awm a kawng chhuk chho hlir a nia intluk chho nawk nawk te pawh ka ring a ih inthleng har viau pawn ka ring a nachinah inthleng hma viau darkar khat vel lek kal ka tih kha a ni tak tak lo va e min ti der a ni maw ka tih ka thinrim duh a ka tih der ve chauh a ni kha ih dar sarih dar riat chho vel bawr a inthleng ka ring tun pawh hian kal kal mah ula thum na chuan ve bawr vel an tunah hianin e dar riat bawr vel bak inthleng lo ang in bal em em bawk a bike te pawh hi a rawng tih a hriat tawh lo ang eng rawng nge tih pawh a hriat tawh lo ang inthen deuh chuan Ngentiang a niin kalna tur kha tiraw Ngentiang chu hei kan khuai chu ih khawpui area deuh la nia town area aw town area la nia chuanin in kalna tur chu thintlang chhak lam kan khuai chu thintlang an la ti lo a khawvel hi chu ih khi mi ru lam chin Ngentiang khi mi tlang dung khi thintlang chhak lam kan ti a in kalna tur chu nuam viau ang nula pawh an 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 tawih ar hlawm viau ang ka ring. Eheu, a tawih ar dawn a nih chu. An chha sing, an chha sing hlawm viau ang ka ring a. Eng tia nula ho chu. Ding dun ve reh reh kha lamah hian umm a lo awm khawp mai a hei nau ang chiah ka en a nia aniang. A ni ti tawh mai ang. A ni mai ang che. Hetah hian maw chhoh tur? Ni na hai te chu a i thei hai road a nih khi khi lai lo hi thei hai awm khi khi ni hian a tawng. Khi khi thei hai road in tih phah chhan a. Thei hai road. A rah leh tep dawn naupang ho naupang naupang ho tan Khi mi thei hai pakhat vang khian thei hai road in ti a maw. Tah hian naupang ho an lawn leh sup sup anga nakin deuh ah chuan. Enteh ka biak thin pakhat te an awmna veng te hi chhelo road a ni dawn asin chutiang a chhelo pakhat chauh pawh awm mahse kal pawn. Chu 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 khawi ang nge nula a ni. Nge leh nge nula a ni. A nuthlawi bak ni lo ang a fa pahnih thum vel nei a nih tawh ka ring in tih vel danah chuan. A lo awm khawp mai ih ani hi chu a hmel en ang hi ni lo a rilru hi tha lutuk a chuvang chuanin nia Mi lo hmuak deuh em? Hmel ah hi chuan en lo ula tih ni kha. Rilru hi tha se pawimawh a. Mi lo hmuak em a ni le? Mi lo hmui tum hrim hrim em rawh kal? Aw tu ve. Mahse mi kha i tih der zuk a. I rawn chhuk leh hunah chuan awm tawh tur a ngai ila. Awle thlir tute chibai vek ule. Tunah hian Zawl khawpui atangin Ngentiang pan turin kan kal a, Bel khawpui kan bel mek a ni. Amaherawh chu thian parin sanga te hi Bel khawpuiah hian mifel chhungkua an ni. Chu kan belna kawngah chuan zaithiam inthup hi Bel khawpui hian an lo nei tlat mai. Tunge a nih a zai kan ngaithla dawn. Tunah amah Lalsimpula thlir zel ang. Khua cham chhung tawi te ah maw kan lo in tawn, ka tawn tawh la nu zawng ka han dawn kir thin a, bawihte nang ang em a ka lung ti leng tu hi ka dam chhung ni zawng hian Ka tawng tawh dawn em ni? Aw in vang ka pum nuam, kan fan dun lai te kha mi thlan a cham reng, mi han ngai ve che maw? Ti a ka dawn laiin i thai kawi bawng te chuan ti hian min rawn zawt maw? Ka thinlung ngaihtuah ram tawn loh chhing khual pawih te kei vang awm khawhar. Nem ten lo tuar tawh la, i ngai hian e kei pawh ka lung a van leng em, thlamuang takin awm la, in vang khawpui. khawpui ngei a, ka dam chhung ni zawng hian ka tawng tawh dawn em ni? Good! Albert a kan thianpa ania KO KOK King of Khawbel in tih kha i thana pa ni deuh tawh tunah hi chuan an inah lo kal lawk dawn eng nge lo tih dawn ni e sawta saw awm e aw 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 pasal tha hi a va nih hmel ve hei hi hello hello e e zoma lo leng ro enge i tih kha hei nau ka puan ni hi e khawnge nu e nu chu a mu a chuan arpui te hi kei chu ti heti char char hi ni mai ka dar hi tlai hi sawi vek tawh a a ru hi pel tawh bawk a nih chu pasal thai va han nia lo leng ro Minister kha chuan puang chuang lo. Minister in a pawm lo a maw? Mara chu dilna kan theh lut leng a, chuan Municipal Council te hi kan dil veng a. A rem aw hranin a rem loh chuan independent pawh kan sual mai ang a tul chuan chutiang chu ni mai. Dini tum em helai bialah? Aw tum e, a tul hun lut leh kan thu leng a. Pu Rinawma chuan a va huphurh dawn che ve? Huphurh ang, huphurh viau ang. Ka campaigner tur te an turu maw? SP a te ho hi ka campaigner tur an nia nga, an campaign thiam viau ang. Chu zaithiam nghal bawk sia. Zaithiam. A kalna piangah khanin video kan siam nghal zel dawn a. Thank you. A van chum ve. Hmeltha sin. Chuan hei Zawma te kan khua an rawn thleng a, khawvelah kan inah te an rawn chawl a, an ngaihawm khawp mai a, lunglen thlak a, hmaan atanga inkawm tawh kan nia. Chuan inneihna te pawh an rawn kal a. Nula, nula, nula te ka hruai thin a chu kan nia tian kan in a rawn lawi lut hi kan lawm em em a ni. Class ka bang hmasak ber a, hei ara ka bang hmasak ber amah vang hi nia ve tlat a in hria em? Central ah College road ah khan Central ah an kal thin a ni. Hei zawng a pawh lo lian tawh khawp mai hei nupui a hmu zo lo a, a chhia tha khan i lo be ve tawp teh u, aw nupui tur a mamawh tawh. Thingpui te an in dawn nia aw, an fel e.